ole ngai thatu te chibai le vekule voin hi me ni li kumsang hi somni panga pathian ni hania tunai chu India le Pakistan inkar boruak aso sangin indo thu thangleng velpo atam chho mek sela khovel pumpoin hengram pahni te inkar hi an ngai venin engtiangin nge hei hian ngong anei chho zel don ti chu khovel hian a thlir thup mai ane heti mek lai kara hian Pakistan chuan boina lian tak an tok chhota ni in alanga indo du viu ma sela thil pakhata boina an tok chhota news website song in an tarlan danin Pakistan hian tundin huna artillery mupui lama boina lian tak an tok ni in alanga artillery hi kan sia thiam thei dan tur chuan lai pui hania amu po alenjia chu soingai lovin kan sia sa vek karing thalaki kan enanga kan mu fo karing e artillery hian tundin huna Pakistan lama hian amu an nga tok to lo wangin he hianin boina lian tak asiam don ni in alanga an report dan chuan Pakistan hian silai mu lama arsatna ato ta ka wangin nili chung bang indo tur hian silai mu anga tok to lo ni in an tar langa abera chuan Pakistan hi an tla cheto ni in alang ani Pakistan sipai te hi indo turin in pe view ma sela etianga silai mu abikin artillery mu hi an nga tok to lo wang hian tuna hian an sipai te po an mang ang view to ni in tarlan ani etianga silai mu le artillery mu lama boina an to chan nia lang chu Pakistan hianin tunai dewa Ukraine heng ral thuam mu sang te hi an salwang ni in tarlan hania hianin kong tam takin boina asiam sakta ani indo don reng chuan thil poimo deuh mai chu silai mu hania atel lo chuanin indo hi thil thei lo ani chuwangin tundin huna hian silai mu nei tlem jok tan chuan hetianga ram le lam do reng hi chu thil boi thlak tak tur ani Economic Times in report anin Pakistan Ordnance Factories POF in Pakistan tan hian silai mu an siam chuakin an supply chain amairo chu tuna hian an du khop an pe thei to lo ni in tarlan ani din chu ba ka Pakistan ral thuam te hi atun lai vak to lo ni in an tarlanga ral thuam te hi tundin huna mamo view ma sela kovel ram sang ten tundin huna ral thuam hi an mamo na asan chove mek zela wangin Pakistan tan chuan tundin huna hian an mamo khop nei chu thil har sa tak ani ei hianin an sipai tam tak te chu ati tom chho mek zela 155mm artillery mu chu tuna hian an nei tlem to tak zeta tin chu baka 122mm rocket po amu an nei tlem to hle ni in Pakistan artillery focus chuan an tar langa tuna hian boina lian tak an to gani an report dan phe chuan 155mm cell hi Ukraine engmozat an thona M109 howitzer le BM21 rocket launcher te chu tuna hian amu om to lo wangin an da deuh top ni puin an tar lang ani main hi kumsang hi somni panga khan Special Corps Commander Conference nei ania heta hian Army Chief Louis General Khamar Javed Bachua chuan Pakistan hian tundin huna hian sipai an nga tok lo thu hatar langa tinchu baka an economy lama an tlak chia ta wangin India nena in be reng chu thil har sa tak turani thu atar lang ani border vela ral thum sang tu na hian Pakistan lam hi in chop ma sela soita kang khan economy lama an tlak chiat mek zela wangin he hianin kong dam takin an ram chu ang hong chho mek zela an ram chunga thil sang te chu aman asang chho mek zela tin chu baka an banei te po aron sang chho mek zela he hianin sipaya po ngong tam tak aron nei chowa an reason don tam tak te po tuna hian an tin hiama tin exercise an nei chin tam tak te po an cancela tin he baka hian indo lo thleng thut tura in room manna war games an lo nei chin te po tuyal thei an nei tlem chho ta ka wangin an postpone nual ni in Economic Times chuan atar lang ani tin he baka hian Pakistan chuan tun hnai dewa khan
India chu cyber attack mga bay atum ni ngay tur ani. Hackers entirnan HOAX 1337 le National Cyber Crew ta chuan Indian website may ni khat khan bay hanlo tum to a amai ro chu rang takin ti top ngal ani. An target niya lang pakhat chu school aniya tin hei baka hian sibay bang ta te office chen khat te po ben tum ni ngay tur ani. Amai ro chu soita kang khan India chuan rang takin cyber attack Pakistan ina an ruam man hi an lo ti top wat theya engma hi hian ngong ani man lo ani. Indo athen reng chuan ramina ator masak ber chu economy lama ania. Economy atlak chiat chuan Indo du viau thin masela Indo reng hi thil har satak ani chin. He thil nge hi Pakistan pon tu na hian an tok chhota a. Report sang changa landanin tuna changa nili chung bak chu Indo tur hian ral thuam an nei tam tok to lo ni yin an tar langa. Tin an economy atlak chiat mek zela wang hian an tan chuan ti vak ngai na om don talo ni yin alang. Chuwangin India tan chuan tun din huna Pakistan hi lau vak na chan tur om to lo wa. Tuna changa ni rei vak lo nuwa hi chuan ne na han chang ngei don ni yin alang. Hindustan Times in an tar landanin Pakistani India and Thatura lo lutro chu Border Security Force 10 India Pakistan border Rajasthana me ni thung khan an man thu news agency PTI chuan a report ani. Pakistan sipai India sipai BSF Jawan an man nu rei vak lova tiang hian India sipai te chuanin an enthatu hi an man vele ta a. India chuan BSF sipai hi chu aturin na takin Pakistan chu alo norto a. Ni masela tun thleng hian Indian sipai hi an la chu lo ani. Tuna chuan hetiang hian sipai hi anin man sak ve ve ta eng tiangin nge man ron lak chho don hriat an lova. Anin thleng nge ninga eng tin nge inrem nan siamang ti ero chu engma tarlan na ala umri lo ani. Ole kha kha tundin muna Pakistan le India in kara thil thleng mek pakhat mi tam tak ngai ven chu ani.